Bial pai nei em? Aw chapchar kut ni sa khan Chennai ah. Chennai ah. Keimah bik ah chuan hei Mizo mipa ngei. Messi nge Ronaldo i duh zawk? Ronaldo. Ronaldo. Thalai puite ruihhlo lakah i filim hram hram ang u tih kha. Kan in chu a hma kan rawn tih thin ang deuh khanin mukbang kan rawn ti leh dawn a, mahse mukbang tih khanin hei mukbang lutuk lo inkawm pah angin tiang hian kan rawn ti mai mai dawn a, hei thian thian dun kan ni a, keini pahnih hi ih engtik kum nge 2006 no 17 leh 18 aw tiang kumah khan haiar Serchhip ah haiar government ah kan lo kal ho thin a, chuta tanga inhria chu kan ni a. Hei tunah chuanin ih kan thil tiin ang hla lo khawp mai a, keiin tiang lampang hi ka rawn ti chho a ni. Ni chu eng nge tunah i tih? Tunah hianin keimah hi ke bank crew ka nia, Air India Express ah ka thawk mek a ni. Thawk mek? Ah ei pah phawt ang, ei phawt rawh. Hei hemah hi ka tawng tam deuh hlek zawk dawn a. Tian mukbang tih khanin hei ei bawrh bawrh kher kha kan rawn ti dawn lo a, zan inah hian inkawm pahin tian thil kan rawn ei mai mai dawn tihna a ni. Chuanin thil ka zawt pah zeuh zeuh anga tiang vel kha ania. Ei bawrh bawrh thei pawh ka ni lo, naktuk flight ka nei bawk sia. Chuanin maw naktuk ah Aizawl ei chhuk thla anga tiraw? Chuan Aizawl atangin Aizawl ei riak tawh lo ngai tlang nghal dawn nge? Kan tlang nghal ang. Hei spicy ka ei ve ngam lo a a hran pahin uai uai ka chhum tir a amah tawp han ei tir kha chu in kha hlun awm bawk sia kan va kal chilh ve nal nal bawk sia chuan thil kan zawt chho zeuh zeuh ang a kan zawh pum hi kan en phawt ang a maw tihian chu ei char char rawh aw. Ei char char theih. Ni leh maw? Aw ei rawh ei rawh. Tha lutuk. Englo khawiah nge kha miss i nihna kha? Eng miss? Ka hre nang nangmah min hrilh ta che. Eng miss nge ka nih? Eng miss nge i nih? Eng title? Ka hre leng dem engmah. Ka sawi teh. Ah eng aw chapchar kut mi sa khan Chennai ah. Chennai ah. Mizo ho ah. Aw Mizo. Chennai pumpui ah tihna mi? Chennai Mizo. Awm ho kha chapchar kut kan hmang ve maw chumi ah chuan. Kumin ah ni? Aw kumin ah. Ni leh chapchar kut hi khu lamah an hman hian maw? Mizorama an hman hun leh hian in ang em? Aw a in ang a in ang tir a mahse hei March thla ve tho chuan kan hmang ta mahse a ni tak kha chu in ang chuang lo remchang hunah an ti. An hman tlan hun tur khan ngaihtuah ta chutiang ah chuan hmang ta a chuanin An khan leh hma chu Chennai chak chak kut mi sin i tina ni maw? Ni deuh mai ni deuh mai. Umm thirtute khan lo hria ula maw? Tumah he thu hi tumah an la hre lo a, tumah an la zawt lo a. Chennai chak chak kut mi sin ni ve tlat mai ni. Kan thil ei pui hi hru ve deuh mai ni. Chuanin maw? Nge thak chuan a hmel. Thak lutuk. Thak ka Air man pawh hostess ve bik maw? Air hostess an ti mai zel tho an awm ni. Umm air hostess hi chu hei Mizoram ah chuan air hostess kan ti mai ta mahse khu lamah chuan air hostess hi tih tawngkam hi kan hmang vak alo cabin crew kan intia maw. Ni leh hemi hi maw kum an zat nge i tan tawh? Kum a tling tawh em? Kum hnih a la tling lo deuh. Ni leh kum zat a awm ve kher em? Umm kum 18 atang hianin kan tan thei maw? Chuanin an lak chin interview an lak chin ang kha chu hnih sarih hnih riat riat in ka hria. Chuan hnih sarih hnih riat atanga a hnuai lampang kha chu an pawm lo tihna ni maw? A mi a kum a kha. Pawm e, chu ka ti awmzia zawk chu kum 18 chin in an apply thei a, chuanin upat zawngah khanin. Upat zawngah zawk maw? Aw, hnih sarih chu hnih riat. Ila tling lo mi hnih riat? Tling na. I tling tawhin ka hria ka inrual a. Umm kha chu kan fiam thu ni kha. La tik bik lo a ni. Ni leh maw tunah hei thak khawp mai a, a ei tur hi tam khawp mai hei ei zo thei i ei zawh thei in ring em? E kan tum ang. Ei thei dawn a ni rapthlak e ei zawh theih chuanin a buai thlak dawn tiang ei zo thei chu maw tam em mai. Ni leh umm kan zawt tha leh ang. I fit zat tal chu sawi a rem tawh em? Umm. Ka inteh loh na i rei tawh chu ka mahse a lo ber a 55 chu ka nih ka ring. I chiang lo tihna nen. Umm. Ka lo chhan belh ve mai thei tawh bawk a. I tling ang ka ring 57 ka nia maw? Umm. 55 chu i tling dawn. Umm tiang vel chu i niang. Nih ka ring. Ni leh la hre lo an awm tak ah lo leng duh thut pawh an awm tak ah Serchhip khawi veng angin awm han sawi ve reng reng teh. Ka lawm na hi Serchhip Chanmari vengah kan khawsa mek a ni. Chanmari veng ah pawh bazar hnaih lai te Tawn tirh te ah. Bazar piah lawk ah a ni. Kan sawi ve leh lawk ang a hei. Keimahni hi chu viewers te chuan in hre vek ang a kan khua ropui atangin hian zana inkhawm banah kan va kal nal nal a, inkhawm ban veleh tunah hianin dar kua vel a ni tawh a, kan fel i ti em? Fel khawp mai. Fel khawp mai hei naktuk lamah kan chhuk tawh dawn sia thla pahin kan ti a hei thla pahin video va siampui ve hrim hrim ang kan ti a. Chuan hei tih zawh vek in kan haw leh nal nal dawn a ni. Chuanin kum khatah hian chawlh vawi engzat nge in neih thin tih kha mi han hrilh leh teh lem. Emaw hei chawlh ang hi engtin an fix ang hi awm lo ta i dil theih hun hi awm ta chutah chuanin kan dil mai thin ta. Mahse kha pawh kha tiang kan lo dil ta entir nanin thla hnih hmain kan chawlh duh thla. Thla hnih hmain dil advance a ngai thin ta maw? Chuan kha pawh kha an approve dawn nge dawn lo tih pawh kha a chiang kher chuang lo ni chu. Ni leh maw? Tian a ni zat ang tal kha a hriat lo ni kum khatah. A ni zat hi chu maw? Zat chu chawlh theih tih ang chi tal kha. Hetia PL PL kan tia PL kan dil hian ni 15 ang hi a normal a ni ta chuanin A bakah te chuan chang chuan sick leave te kan dil belh ve leh ta. Chawlh hi chu kan ngah a, mahse hei han hawna tham khawp ang hi ni ngai lo a. Chawlh hi chu kan ngah. Aw kha chuanin sum chen kha hau tak ve leh sia ma. Bakah chamreina hun awm lo kha chu awmzia awm vak thin lo maw. Kar khat vel tal chamna hun a awm lo a chuan in haw vak lo tihna. Deuh ber kha. Hei la pui te u duh. Duh lo mai kha chu. Ni leh vawiin a inkhawm em? Umm, khawm ve a. Inkhawm maw? Ni leh phul lamah in inkhawm thei em? Umm. Mizo ho hi a hranin kan inkhawm ve ta maw? Sunday tin hi kan inkhawm ve a, chuan kan remchana kan hman hi chuanin kan va inkhawm phei ve deuh ziah. Ni leh maw? In chhuah tawhna ah khawi nge nuam i la tih ber? Umm. A nuam hlawm vek a mahse hei Dubai te pawh nuam ta mahse a nuam ka ti a chu chu Bangkok Thailand hi nuam ka ti. Enge nuam tihna chhan ber? Kan vai pain ang a chuanin ih englo hei ei tur vel ang zawng te maw leh bazar ang pawh ni ta se ih kan duh zawng a tam. Ni leh nangmah nangmah i chhuahpuia Mizo an awm ve em? Umm chhuahpuia engtia chhuahpuia chhuahpui tih ah nangmah hi eng lo te ah khan aw airline ah chuanin aw Mizo chu an awm ve ni leh maw kan zawt leh cheng a a dawt leh tiang in chhuah hian maw. Engtin nge an tih thin kha lay over an ti mi? Aw, zan kan vai lah vel ang kha lay over kan ti. Tiangah khanin nge hnam dang mipa chhe lo deuh deuh te khan awm ve thin dawn ta nih chu maw? Hetiang te kha enge ngaihzawng en a en emaw star emaw bialpa ang chhur ang chi te khan enge i ngaihtuah ngai em? Ahh hei aw te a han zin chuan hei foreigners tam tak te kan lo hmu ve ta. Aw chhiat lo chu an chhe lo ve hlawm a, hmeltha te pawh an hmeltha an invawng hmel bawk mahse keimah bikah chuanin ih hei Mizo mipa ngei chu ti ve ngat a ni. Ti ve ngat hei an tluk chuang lo. Tluk loh na kha chu sawi lang vek kher lo ila tiraw. Na Kevin-a laiah khanin hnam dang mipa chhe lo deuh deuh fresh deuh deuh tam tak a hmuh karah khanin Mizo mipa ngei kha ti ve ngei a ni tlat mai na chuvang chuanin chuan ka sawi theih hmel hmain youtube ah hianin comment ah IG a indah dan hi a link ang kha kan rawn dang a chu chu in lo follow anga chuan air hostess lampang zawt duh te hmeichhia te khanin in lo zawt anga mipa te pawh khan in lo follow chur chur anga tia kan sawi leh lawk duh a ni. Umm chuanin hei ih englo tiang lampanga tui mi in lo awm chuanin ih keimahni line lampang cabin crew lampang ah Ti ve duh te in lo awm a nih chuanin ih hei min lo zawt hreh chu ih Mizo ti dang tam tak pawhin awm ve nual tawh a ih inthlahrung miah loin min lo zawt thei reng a nia. Umm IG ah kan rawn dah lang ngai an dah la min lo zawt anga in lo follow bawk ang a tih kha rawn sawi lawk a ni. Ni leh maw? Nge chawhmeh ah i duh zawng deuh han sawi teh lem. Chawhmeh hi keimah chuan sa lampangah chuan sangha hi ka ngaina a, chuanin Sa loah. Sa loah chuanin mai. Tel deuh chuan a a tui a mi. Mai ber kher chu a. Ka ei peih ve leh tlat lo maw mai kan ber kher kha chu maw. Thil ui lam hi ka duh a, Bekang te, zawngtah te maw? Zanin ka inkawm chu ka inang lo khawp mai kei. Zawngtah ka ei ngai lo a, bekang ka ei ngai lo a, khanghu ka ei ngai lo bawk a. A ui ui ka duh. Tiang hmel tha deuh deuh ho hian maw tiang hian duh thei Chuan Mizo model pawh hi ni tho, tiang hmel tha ve deuh deuh hian thil ui ui hi duh thei lutuk. Che kei chu ka duh lo, ka hmel tha ve lo a nia. I duh ber em a thak hi? Ai duh lo kha chu duh lo mai ni leh maw a chinah khanin englo kha kan zawt ta che a Mizoram chhungah i kal tawhna ah khawi khua nge nuam i tih ber? Mizoram chhung kal tawhna nuam ka tih ber chu East Lungdar. Teh daih chuan eng nge nuam i tih nsan? Nuam ka ti ve tawp a vibe khi. Leh A tlangah te khan in kal em? Aw. Heng pawh kan kal tawh a. Engtik lai velin nge in kal an tlang? A ka kalna rei ve leh tawh. Ka tih zawk chu maw a season a kha phul fin lai vel a ni em a tlang a kha? Aw a hring. A hrin hun lai kha nia mawi lutuk. Heng chu ro rup lai kha nia maw a mawi lo ta nih chu ro rup kha chu. Aw. Tlai na tiang tlang vel kal pawh hi i phul hrin lai lo hi chuan tiraw Tuna hun lai hi kal hun lai a ro rup hi chuanin a lang nalh lo a nawm loh hmel a bakah he tho sin tam duh tiraw tun ang hun chu Vangvat te pawh an awm Vangvat an awm ve thin a mi Anih chu vangvat chu ka la hre lo kei chu le ni leh kan zawh chhunzawm leng a tunah chuanin Ka thil leh hi kei chu ka ei vak thei lo a chaw kan ei zawhna la rei lo bawk si a. Ni leh mipa ah hian maw chiah khan mizo mipa kher kha i nei dawn em i sawi chiang ngam em? Eh chiang ngam ve i. Chiang ngam maw a sawi chiang ngam a ni. Ni leh mipa. Kan hmu zo a nih chuan. Eh hmu zo dawn chiang le ta chu maw. Ni leh enge mipa i duh zawng han sawi teh lem? Umm i hi chu hei caring deuh. Ka duh ta maw? Gentleman deuh ang hi. Keimah ang lo a ni maw? Chuan i thil hei a hun leh hmun hria ang hi. Hei hi pawimawh ka tia chuan keimah chuan mizia hi a pawimawh over ka ti bawk. Nia mizia. Hmel hmel hi chu a pawimawh ve tho a mahse hmel ai chuan mi zia a personality ka dah hmasa. Hei ngaihzawn na ah pawh hian nupui pasal tur kher lo ah pawh hianin hmel tha tih vang ni lo a mi zia vanga inngaihzawn te hi a awm tam ve tawh. Nang pawh i tawng nual tawn lo ni. Tawng lo a ni maw? I tawng lo a. Aw ka chhang lawk teh i tawng tawh em? Hello. Mi zia vangin pakhat tal pawn i nei ve tawh em? Mi zia vang. Hmel vang kher lo in. Umm nei ve tawh tho e hei. Mi zia tha ka tih vang leh hei caring lutuk vang. Kha. Ni leh maw? Bialpa a ka zawt hmasa phawt cheng a maw? Bialpa ah hian mahni aia upa nge naupang thai tih zawk nang mai ngaihdanin. Upa. Upa maw? Pasal ah pawh ni tho em? Pasal ah pawh. Nge mipa tan hian nge tha ai ngaih mahni ai naupang nge Upa i ngaihdan mai mai. Kha chu ka hrethiam lo a chhan chu mipa. Mipa ka ni lo a ni. Aw mipa ka ni lo a hei kim mahse keimahni hmeichhe tan chuanin keini aia upa chu a tha zawk bakah mi pawh an dawh thiam zawk ang ka ring. Kan tawng hi kan tawng ring lo dun khawp a a zawi ang tih hlauhawm khawp a mic kan hmang lo a. Kan hman lohna chhan pakhat chu hei mukbang tih ah khanin tiang a lo ei buan buan tur kha kan ni kher lo a, titi pahin inkawm pahin kan rawn ti deuh hrim hrim kha nia le kan eipui nu hi a hmel hi rawn tih lan hrim hrim kan duh a, a thil ei thei lai lampang kha kan rawn tih lan tum ber kha a ni lem lo a, kan thiannu a nih angin a kal tawh dawn sia inthlah nan Khanin video dah that ve hrim hrim ah kan tia kha kan rawn dah chhan kha a ni ve deuh pakhat a, hemi mukbang hi chu a ve chauh ang kha a ni, kan inkawmna hrim hrim hi lo en duh leh he hostess lampang a tui deuh hlek te in awm a, zawhna zawh duh in neih tak ah tih thil tu ah khanin kan rawn tih chhan ber kha a ni pakhat tih kha kan rawn sawi leh lawk a ni. Chuan ei chat chat rawh. A thak dal tuk a. I siam hnem ropui sia. I la ei tlem bawk sia. Plate kai plate hi ei na chang zel ni lo maw. La ei tlem chuan kei chu ka ei zo tep tawh a. Chuanin lam thin em kha hma khan a sawi ve reng reng teh. Lam ve thin e. Lam ve thin chiang lutuk. A hma chuan aw hmanah tleirawl at lai chuan a ni kha tleirawl at lai chuanin lam ve nasa thei lutuk a ni. Lam thiam phian a YouTube ah hianin a lam tawi te ka hmu dah lang mai thei. Nei na min deng chu. Ka nei rei rei lo. Nei nei tawh lo maw? Engmah ka nei tawh lo. Dah lan tur awm lo nih chu. A yar velah chuanin college ah pawh in la lam tho lo maw? College kal lai. First sem ah khan min la force hei junior nih chuan. Engtik atangin nge in lam? A yar atang chauhin kan inhre ta khan hma lam high school velah in lam ngai em? A hei hnet lai chuan hei KG chang tawh chuan ka lam tawh. Hei leh worship dance tih vel angah te pawh maw. Ni leh. Serchhip a lo haw chhoh chang hian kan hnuah kawm bik riau ang chi i nei em? A mal ang chi deuh. Ka kawm vek a hei thian ka ngah a maw? Hei group hrang hrang ang hi ka nei ve ta a chuanin. Eng group group i nei maw? Ai group ka tih khanin hei ih college a ka thiante lampang te leh higher a tiang khan thiante leh biakin thiante aw tiang kha hran theuh ka nei ta. Spot pui thin te. Chuanin an fel hlawm lutuk a hlawm thu kan sawi ve pang em mah hemi kal tangin ih hei ka hna angah te leh engkim ih ka thil tihna kawng hrang hrangah min support tha thei lutuk a ka lawm vek hlawm thu ka rawn sawi mawlh mawlh a ni. Chuan he video hi a rawn chhuah hunah chuan Ui he nu ve leh ringawt hi an lo ti hrim hrim ang der. Mak kan lo ti ve mai thei nge. En hunah an lo ti ve leh ringawt e. He pa lah hi a lo kawm ve leh ringawt min ti mai thei ni kei pawh maw thiante khanin a thiante zingah khan min hre. Inhria khan lo awm ve nual dawn a, he pa lah hi a zak lo lo kawm ve leh ringawt lo tih chuanin zak chung chungin kan ti tiraw. Thla hlung deuhin kan ti ve a ni. Ngai vak bik lo a, a lo hmuhnawm vak lo pawh a nih pawn min lo hrethiam dawn. Nia, a lo hmuhnawm vak lo pawnin min lo en sak ve hram hram ula. Nia, kan ti chang bik lo a, kan vawikhat tihna ve te nia. Mukbang, in mukbang ve sin zei lo kha ilo ti nge kan mukbang em em lo a ni. Thil kan rawn ei pah inkawm pah in tih kha min lo hriat sak leh ula tih kha ka rawn sawi nawn leh duh a. Chuanin Umm ni le maw? Inkhel hi en ve ngai em? Umm en ve ngai e. Ni le eng club nge tan ber? United. United maw? An tha ve a. Ka tan kha chu ka sawi ve kher lo mai ang kei chu an hre vek dawn tho a. Ka subscriber te chuan maw chuan in nih leh maw? A tawp lam kan hnaih tan anga maw? Training enge a hahthlak em air hostess hi tih khan sawi ve leh lawk teh. Aw a hahthlak ve reuh lutuk a ih training kha a ta ve a thlali kan nei ta maw training kha chuanin ih zir tur kha tam ve lutuk a ni chu khami chhung khan thil zir tam tak kha kan nei ta a tough ve reuh a tough ve lutuk hei training lai kha chuanin rilru pek ve tawp a ngai. Chuanin nih leh training thei hi class 12 a ni em kha? Ti thei chin apply thei chin hi class 12 pass chin in an apply ve thei. Mahse class 12 pass na zawng tan kha chuanin English kha a har a ni lo ang ni? English leh Hindi pawimawh a ve in a lo ber a. Khami thiam deuh hlek tan lo kha chuan a hau tak ve lawn zual a ni maw erawh. Tunah lai chuanin a bikin aw hei Hindi te ang leh Hindi leh English hi compulsory ang a nia maw. Thiam ve chu ngai. Mi leh Hindi in mi i be ve ngai em? Be vak ngai chuang lo keimahni lamah hi chuan Hindi kan hmang nasa over lo maw ih English hi kan hmang uar zawk ta bakah ka awmna Chennai ah hi chuanin ih Hindi hi kan hmang vak lo a ih englo Tamil tawng an hman avang hian khu lamah chuan kan hmang English bak in hmang vak lutuk lo a ni maw? Aw tam zawk ah English kan hmang. Chuanin a tawp nan maw hei zawt deuh ngei ngei zel a mipa ho thil zawt thin hian maw Messi nge Ronaldo i duh zawt? Ronaldo. Ronaldo maw kan in ang lo tlat mai Ronaldo duh zawk tlat mai. Awle hei kan thil inchhawp hi chu kan ei zo lo mai ang a tiraw? Duain a tam deuh vek a. Chuanin I kan duh tawk tawh deuh mai anga tawp nan sawi ve hrim hrim duh i nei em? Umm ah hei ka lawm lutuk a i neitui te in lo kal vang vang a i zawhna te in lo zet a umm i ka lawm lutuk a tianga hei enge i in channel ah te tianga min lo lan tir ve duh hi kan ti dawn a mi ka lawm lutuk a chuanin Sawi ve leh ka duh chu i ka thalai pui te ruihhlo lakah i filim hram hram ang u tih kha ka sawi tel ve duh ni chu tawp nan. Awle tikhanin kan duh tawk mai anga hei chhan chu naktukah Aizawl atangin an tlang tawh dawn si a, hun a nei vak tawh lo a, daih siam bawk si lo a tlai tawh hei zan tlai a keini pawh kawp thei kan ngai dawn a, hian keini pawh Tian thil te min lo siam sak a, min lo mikhual a, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Umm, kha zawng kha ni rawh se. Bye bye. Lem.